hey tu na tang chuan in fiam thu WhatsApp lampang ate in lo thon thina nga he number ka tarlan 7085264115 le 7005543378 ta hian video ni za thak tak tak le fiam thu WhatsApp in lo thon thin don nia chuanin he channel hi midang te ti hlimnan thei top man kan tumanga amai ro chu ke mar ngot chung ka tipui tling zo don lawa chu wangin in contribution kha kama mo don hle ni fiam thu te WhatsApp video te milo thonanga tuna po hian WhatsApp video ani za thak kan chiar mai ba ka kan da don ani chuan please like and subscribe ka fiam thu chiar chana ngo Christmas le kumthar na tek talking kan han manga January ni rukvela kan han period har mai hi chu angai that thak ve khop mai deng zi ki avaril ve deng zi karil khop mai hei hi chumo aizol kana du to lo kanaute long klai now kana du to si lo chute si ha now kanang mo kanangai lawang lunglei kana du to lo thua ma papakhat po in kanu pui hluin kan khua pasal dang aron neya pazona min ron manga ma se thaphian mai annu pa in ti thiam lawa aron tlan changin ka chang ve thunga ati awa chau thubaro ve hei chu a chang chau hle mai ha tun lai khovela aru ka ngai zong nei hi a him ta berin ka hria ta wangin ama po ka sil du talo mai ava him om tek ke abial nu pon alo shalo ni chu tinge bial pa ila nei lowa kachung te nan la phal lowa nang zok bial nu te nei toem nei lowe tinge i chung te nan la phal lowa zai ve tlat mo hei chu zai ve riu ni an thian dun bok khan mi zu thuru kan ru le an rui dun to lutuk khan anei tu te lom thu hril anin chu le peka an vahan man chiang an polai to mai an man chiang ve khopang hei chu mo an pa zurui theilu tuk kha aning ve to ngang aniang zu irui reng chuan zana kabula imuto mi lawang atia anom pui nu in a pi lo tran lutuk keipo api om lo lain kamut pui du to lawang che an lo ti ve kera an buai zo vek an in tan tlang ani ava fu lo ve ma se hei chu a thalo hle bial pa ve deu reuh kha ka nei ve charchara ma se a bial nu ka lo ni re reng lowa chu wang chuan thama sa min bem tu te kha bem non thei ka ni le to ava buai kha ke vok tal le ar tal sanga zuar ho zong in BJP tan vek tur an sarkar chun bong tal an khapanga sadang hi sal akal don lutuk
ka bial nu hian pasal dang nei ma se a loi na ina ka lu khung ve tho me mai a wa tha a tha hle mai mi pa ho ka kan hrilang chu mei che bem dan an du lo deuh chu ai hriat pon in len le ma sak bera an mal chunga bok khlop mai ula han chap tak tak mai ula in mit tui te kha tit la ula mi pa mit tui tla hi me chi hian an hmu thei lo re reng a to pa chuan an du hrim hrimang chu pa se tra dan kha thiam te nga ni mit tui te kha ti tlak der tam tur an du hrim hrimang chu an mal chunga bok khup thlopa in tra hlum hlum chuanin mei chian mi pa taphin hmu thei lo ti hriat tur aw a thian pa bial nu kha tha ti vak lo niang a thian pa va hril su su a thian pa chuai le tur chuang va nei hmel lo ve an ti a hmel thavak lo ni hmel a tha chuai le tur chuang lo hi mo kan thian pa poin kan thian pa bial nu hmel tha ti vak lo niang i bial nu ve hi a biang sum te hi a pawng ang lola an ti mi enge mi bial nu biang sum da chu khur dak thin ni kan thian pa bial nu a biang sum te kha a pawng vel a thavak lo niang mel chiat thi chu poi ka ti lo ma se thian te chan spek bi kereng hi kaning to ui hum ani thei lu tu kang mo mel chiat chu hriam lo ma se thian te chan spek bi kereng hi ni no mania pasal te hi chu an tho chu sa mangin artui te han le sakila han chum sak velila an lom ve em mai ni awa han pakar he nu chu kan nu pui du lo zong chi takani khai thalo hle mai coming Christmas chu hreom don hle mai kabial nu ho man da de ya anti apoilo tuk ariang ve don hle mai awa han poi tak kan tur pui hle mai kan tur pui lu tuk che ti lo hre don ni thin lung hi alo pui mo ber mai an hmel chiat lem lo chun wa thayo an mong bor te deuh ma se poi lo an hnu te len chuan a chal hlai deuh a chal ar deuh ti mai la a hnu te lian tho si a ke kual deuh ti la a hnu te lian deuh tho bok si a hnar lian ma ti la a hnu te lian tho bok si tiang vel khan ni mo hei chu khai tha hle mai ke chu kan pui hi ka ngam lo ani bik lo min ngam be mani anti a dikhop mai ma ni pa deuh ni pon nu pui ngam deuh ni pon nu pui te min ngam tlat chu no khai buai thak kum tin mai a nu pui pasal nei tum ma se tun thlenga la single si thian ni nei vem ka nga lu tu ke ma pon mo ka u nau te ka zan zi nga pon tam mai khai hei chu mo tam takan ni ole abul tan na ni a hei eng ami kan la khoma nakila chung ka phone number tara khan film tu thatak tak te lo thon zelula chunin hei zanare to han nui vak ngamani lowa nakina chunui na sato kin dang kher deuh thoi kan nui to don ani chuanin min lo like a subscribe a comment turin in khong na karon di le Ayan, no, kakalo. Naluwa